Kristian Thalai Pawl Ramhlun Branch member zawng zawng te, kan Lalpa Isua Krista hmingin Krismas chibai ka buk a che u. Kan hriat theuh angin, kan hrileng vangin hun rei tak chhung inkhawm te pawh kan neih theih tawh loh hnuin zan inah hian kan hruaitute ruahmanna in kan awm hmun theuha kan lo hman theih nan Advance Christmas Programme kan ruahman a ni a. Zan ina kan programme hi member tin ten kawng khat tala hlawkna kan neih ngei kan beisei a ni. Kan programme te Pathian hnena hlan turin Pu Zing Engmawia kan Assistant Leader i lo sawm ang. A hmasain Kristian Thalai Pawl Ramhlun Branch member zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai han buk hmasa cheu a. Zan inah kan hruaitute duhsakna changin hun serh hmangtu turah te kan han tel ve a, kan hruaitute chungah lawmthu kan sawi hmasa a ni. Pathian thu i lo ngaithla ang. Isaia bungkua chang ruk atanga chang sarih kan tan naupang a lo piang a, fapa pekin kan awm ta a. Rorelna chu Kokia chuang anga a hmingah chuan Maka remruattu a, Pathian chaka chatuan pa, remna lal an ti dawn si a. A ram a zau zel anga a ramah remna intawp intlai a nei lovang. Davida lalthutthlengah a thu anga dik tak leh fel taka rorelin a rawn ti nghet ang. Tun atanga kumkhuain sipai hote Lalpa thahnem ngaihna chuan chung chu ti ang. Pathian thu hmun danga mi thuthlung thar lam lo ngaithla lei la. Mathaia bunga chang sawm atanga 12 thu hi lo ngaihthlak chhunzawm ang. Felna vanga tih duh dah tuar hnu te chuan eng a thaw le vanram an ta a ni si a. Mi in keimah vanga an hau cheu a, an tih duh dah cheu a. Dawt a sual tin renga an hek hunah cheu in eng a la thawl ang. Lawm ulangin nasa takin hlim rawh u, vanah in lawm man a awm hnem si a. Chutiang bawkin in hma zawl nei awm te pawh an tih duh dah thin kha. Pathianin a thu kan zatan mal min sawm sak rawh se. Amen. Pathian hma kun tawngtai ang. Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu kumin min kaihhruaina ah te lawm thu kan hrilh che a. Kuminah hrileng te avangin khawvel pumpuia harsatna hrang hrang te kan tawk a. Kristian Thalai Pawl te pawh inkhawmna hun tha pawh kan nei hlei thei lo a ni a. Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu hun harsa tak kan tawh avangin member te pawh hla takah kan awm ang tih te pawh kan ring a. Tin, Lalpa i duh loh zawng kan tih leh kan sawi pawh tam taka awm kan ring. Zaninah hian a tharin i ngaihdamna kan rawn dil e. Tin, Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu zaninah hian Advance Christmas kum danga kan hman fo thin tawh te, social media te hmang tangkaiin hun te kan han buatsaih a ni a. Kan inbuatsaihna te nangin mal min sawm sak la, nang kan zingah lo tel la, kan program te min hmanpui la, kan thinlungah nang lo lal ber ang che. Kan hun hman leh zel tur te kutah kan inkawl tir e. Zanina chanvo nei tur zawng zawng te pawh nangin i dinpui a, i awmpui zel turin an tan kan rawn dil sak e. Heng te Fapa Isua Krista hming kan rawn dil a che. Amen. Sikni eng mawi leh zan dai fim ten thin lai mu hnu lung len a tho thei chang se tel ve ka nuam nge e van angel te zai vawn na a. Aw tuna hian chawi ve ka nuam e, lei leh van remna lal fa chu. Aw thlarau thianghlim lo leng la, no sen du awm min chawi ti rawh. No sen du awm a lo piang ta, van angel leh Kan hriat theuh angin kumin hian kan hrileng vangin kan kalphung te tih danglam a lo ngai a, kan hruaitute kaihhruaina hnuaiah online ten a thupui te zirin group inelna hrang hrang te kan nei thin a, biakinah te Bible te chhiarin hun te kan hmang a, member tin te chang insemin Bible chhiar chhuahna hun te kan nei a ni. Tunah hian kan member mi 13 kumina Bible chhiar chhuak te hnenah lawm an semna hun kan lo nei anga, a semtu turin Tual Upa H Lalnunfela, Bial Leader leh Tlangval B Lalmalsawma, Assistant Secretary i lo sawm ang. Nula Grace Lalnunpui. Nula C Lalawmpui. Nula Lalrinsiami. Nula H Lalkhumtiri. Nula Lawmkimi. Nula Elizabeth Chonghlut. Pu Lalram Ena. Pu Jimmy Lalram Mawia. Tlangval Andrew Lalremruata. Tlangval Lalhmachhuana Ralte. Tlangval Valrinsanga. Tlangval Angu Vel Hnamte. Zanina Christian Thalai Pawl Ramhlun Branch ten kum 2020 Advance Christmas kan buatsaih thlirtu zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin Christmas chibai ka buk a che u. Kan hriat angin hripui leng avangin kumina kan la tawn ngai reng reng loh angin Christmas kan hmang chho dawn a ni ta reng mai. Lung a lengin a hrehawm duh hle mai. Chutih rualin mihring thlirna thlir mai lovin Lalpa remruat i thlir zawk ang u. He hun hi Lalpa remruata thleng a ni tih pawmtute kan ni a. Chuvangin he hun hi Lalpan engtianga lawm turin nge, engtianga hmang turin nge min duh tih hi ngun takin i chhut ang u. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Isaia bungkua chang sarih a ram a zau zel anga a ramah remna in tawpin tai a nei lovang. Tin Korinthon hnih bungruk chang hnih ngai te u tun hi hun lawmawm chu a ni a, ngai te u tun hi chhandamna ni chu a ni. Lalpan a thu malsawm rawh se. Awle Pathian thu kan chhiar hmang khan thu tawi te kan sawi dawn a ni. A hmasa berah chuan a ram a zau zel anga. Lalpa ram chu enge ni tih hi zawhna pawimawh tak a ni awm e. Lalpa ram chu he khawvel Lalram ang a ni lova. Mitin thinlung theuh hi a ram a Lalram atana a duh em em a ni tih hi i hre hmasa phawt teh ang. Hripui a leng emaw leng lo emaw Christmas hi zawng kan nghak hlel tlang thin a ni. A lian a te, a naupang atanga a tar thlengin kan nghak hlel thin, kan lung a leng a, kan rilru pawh a thar thin, tin kawng leh lamah chuan kan rilru pawh a phur thin a ni. Taksa leh pawn lam thilah pawh kan inbuatsaih nasa thin a ni tiru. Thawmhnaw thar kan neih hun, ei leh in pawh a tui ber ber ei kan duh hram hun te a ni. Kohhranah pawh mipui pawhin Christmas ruai te, inkhawm te lenkhawm te kan nghak hlel thin. Tin khawlai leh kawn te pawh kan chei nasa thin. Chumi en tur pawh chuan kan hman hlel thin a ni. Tin nula leh tlangval te pawh kan duh tak te bulah hun hman kan duh thin a ni. A tha vek e, hlimna hun, hlimna ni a ni a. Amaherawh chu chu Christmas ah chuan enge kan hlimpui ber thin le, enge kan nghahhlelh ber thin tih hi i inzawt teh ang u. Chatuanna nuna min petu nge kan thupui ber a behbawm thil hi tih hi ngun taka kan ngaihtuah a tha awm e. Heng kan sawi tak zawng zawng te hi ngaihtuah ta ila, a ram a zau zel anga tih nen a inhmeh em tih hi kan chhut a pawimawh hle mai. He Krismas ah hian kan thinlungah a ram a zau zel anga ti theuh thei turin i inbuatsaih ang u. A dawt leh ah chuan a ramah remna in tawp intai a nei lovang. Lal Isua lo piang hian a ken tel pawimawh em em chu a ramah remna in tawp in tai a nei lovang tih a ni. Remna, inremna kan sawi chuan midang an tel a ni. Mahni chauhin a ni thei lo. Kristian nuna pawimawh em em chu midang tana nun, midang tana malsawmna a ni. He Krismas hmang tura kan inbuatsaih mek lai hian kan nunah a ram a zau zel chuan remna in hmun a chang dawn a ni. Kan mimal nunah, kan chhungkuaah, kan kohhranah, kan khawtlangah, kan thianteah, kan thenawm khawvennaah remna in tawp chin a nei em? Kan inchhut a pawimawh hle. A dawt lehah chuan, Ngai teh u, tun hi hun lawmawm chu a ni a, ngai teh u, tun hi chhandamna ni chu a ni. Kumin kan Krismas hman dan tur hi kan chhut ngai em? Lalpa remruatna mak tak mai a ni tih hi ngaihtuah a pawimawh khawp mai. Hlimhlawp thil te, nula tlangval nun te, zuhmun hlimna te, tharum thawhna te, tin pawn chhuaka kan thil tih thin zawng zawng te kha tih a rem viau tawh dawn lo niin a lang. Hei lo liam Lalpan a tana kan inpek pumhlum theihna tura min ruahman sak hi a awm lovang. Heti chung chunga kan thinlunga thil dang kan dah tlat chuan Lalpa tan pawh hian a har hle in ka ring. Tun hi chhandamna ni chu a ni, tun hi hun lawmawm chu ni tih hi i pawm tlat ang u. Kuminah hian thil dang zawng zawng dah tha in kan neih ro hlu ber thinlung hlan ila. Chutianga thinlung kan hlan chuan Lalpa ram a zau zel ang a. A ram zau zelah chuan remna in hmun a chang zel dawn a ni. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. Kum tluana kan nghahhlelh em em Krismas chu kan lo thleng leh dawn a, ringtu leh ringlo te tan pawha he hun tihlutu chu midangte tana kan luan chhuahna leh midangte tana thil peka duhsakna kan inhlan te hi a ni a. Pathianina thil pek hlu ber a Fapa Isua Krista min pek champhapha a nih angin, keini ringtute pawhin midangte tana thil pek hmanga duhsakna kan lantir hi kan tih mak mawh a ni. Kumin hian kan branch pawhin kan kohhran chhunga chhungkua pakuate hnenah Krismas thil pek pein, heng thil pekte hi kan member 63 te thawhkhawm Cheng 2000 650 leh Branch sum cheng 3000 te atanga pek a ni. Lawina run chu zawng mahse an tan hmun reng a awm si lo, khawvel sualna phur turin kan ta naupang a lo piang ta. Tumah rengin an hre lo, ran thlengah chuan a zal ta maw? Tlantu lal ria run vai chu khawvel dam nan a lo kal ta. I thinlung i hawn em? I thinlung i hawn em Lalpa chanchin chuan a tu. Zana bera bu hnena enna ropui a lo thleng ta, Lalpa tan i hlu ngei e, riang vai tan a ni vangin. I thinlung i hawn em? I thinlung i hawn em Lalpa chanchin chuan a tu. I awm ang Chun nun thu tiam hlenin sual na te ngai dam tur le kong e na phur chhuak turin chan dam na kim a rawn thlen ta. I thin lung i hon em, i thin lung i hon em, i thin lung i hon em Lalpa chan chin chuan na tu. I om ang in pala ti thiang hlim mi niang, i thin lung i hon chuan a ro pui na chu i muang. I thin lung hon la, i thin lung hon la. COVID-19 hrileng awangin kumin chhunga group in elna tura kan ra man angte kan hmang hlei thei lova chuti chung chung chuanin group in elna te item thuma kan nei theia zan ina hianin chung kan in elna result te chu kan puang dawn ani. A hmasaberin online bottle flip a hianin gold latu te chu Jeremiah group le Isaiah group te an ni a, silver hi Ezekiel group le Daniela group te an ni. Pahnihna a cute pic hmanga in elna nei le ani a, gold latu te hi Jeremiah group an ni a, silver Isaiah group le Ezekiel group, bronze Daniela group. Pathumna a online Bible quiz nei ani a, online Bible quiz a hianin member te kan tel tha hle a, awaiin mi sawmkua pasarih laiin kan chhang theia, pakhatna chhang dik vek hi mi 26 lai an awm ani. A group anga lawmman pakhatna latu te chu Daniela group te an ni a, silver Ezekiela group, bronze Jeremiah group te an ni. Tuna chuan a pumpui result lo ngai thla ila, group hruai tu te khanin kan lawmman te ka puan apiang khan in rawn la zel mai dawn nia. Lawmman palina latu te Ezekiela group, lawmman pathumna Isaiah group, lawmman pahnihna Daniela group. Tichuan a pumpuia kum 2020 group in elna group champion te chu Jeremiah group te an ni. Kumin hian kan branch member tangkai tak tak mi pakwalai biak in honga nupui pasal nei thei an awma, biak in hong ngeia in nei te hi kan ngai hlu in kan chhuang takzet ani. Chung mi te chu Vanlal Ruata Khiang te le Lalrin Diki to chhong, Lalram Hmangaih Zuali, Lalbiak Hlimi, Jenny Zosang Liani, Michelle Larin Zuali, Michael Zothansanga le Lal Eng Zuali, Vanlal Nuntluangi te an ni. Kumin hian kan member pahnih in chatuan ram min pansana Pumiki Zodin Puya thi ni nisari thlasom pakhat 2020, Puti Zai Thanmoya thi ni nisom thlasom pakhat 2020. Kan member chatuan ram min pansanta te hi kan ui takzeta an kalsan tak an chhungte Pathianin awmpuiin thlamuan se tih hi kan chawngchaina ani. Kum 2021 Ramhlun Branch KGP hruaitu turte puang turin Pulal Biaktluanga Secretary ilo sawmang. Zanina Advance Christmas hun kan lo thleng le ta kumdanga hun nuam le kan nga hlel ber KGP ten ania maro chu kumina a hu hoin hola te kan mang thei to lo ania hrileng awangin chuti rualin social media kaltlangin hun te man le tur ania zanin hi branch hruai tu kumthar hruai tu tur te kan puan hun thin angkha ania zanina hian chuti ang puan na hun tur chu kan hmang dawn a ni. A hmasain Branch OB te kan puang hmasa anga Branch OB hi Kohhran Committee ruahmanna in ni 14 thla 12 sang hnih 20 thawh tan zan khan Kohhran Committee room ah thlanna nei a ni a. Chumi zawhah Branch Committee hi Branch OB ten an ruat chhuak leh a ni. Branch OB te hi anmahni kan koh chhuak anga Branch Committee member te erawh hi chu an thlalak kan rawn ti lang mai dawn ni. Leader Pu Lalbiaktluanga keimah ka nia. Assistant Leader Tlangval B Laldinpuia, Secretary Tlangval B Lalmalsawma, Assistant Secretary Pu K Lalremruata, Treasurer Nula Liansangkimi, Finance Secretary Tlangval R Malsawmtluanga. Branch Committee Member te Nula C Lalruatfeli, Nula Zodinsangi, Pu RK Lalthasanga, Pu Malsawma Hauhnar, Nula Vanlal Malsawmi, Nula Elizabeth Chonghlut, Tlangval Michael Zothansanga, Nula H Lalthlengliani, Nula PC Lalzirliani, Nula Lalmuanpui Ralte, Pu Thangliantluanga, Pu H Vanlalthuama, Tlangval Lalrozama, Nula B Lalruatpui, Tlangval Lalfakawma, Tlangval Zairammawi Tochhawng, Pu R Lalremtluanga, Tlangval K Zohmingthanga, Nula F Zosangliani, Nula Hana Lalhlanpui, Nula Elizabeth Lalruatdiki, Tlangval Jerry Lalrintluanga, Tlangval C Lalruatfela, Tlangval Lalramngheta te an ni a. Branch Committee member hi 24 an ni a. Ex officio member te hi Pastor ZD Lalhmachhuana, Bial to Pastor Tualupa H Lalnunfela, Bial Leader Pu H Lalrosanga, Bial Assistant Leader te an ni a. Tin Kohhran Committee aiawh hi Tualupa Lalthakima leh Upa Lalthansiama Tochhawng te an ni dawn a ni. Awle, 2021 Branch hruaitu turte kan hre ta a, anmahni mai chuan an kal thei lo tih kan hria. Tawngtaina leh anmahni thlawp chunga Pathian hnena finna dil dilpuia tawngtai thin turin kan inchah nawn leh a ni. Hei kum in Christmas kan lo thleng leh dawn ta a, he Christmas hi kum dangah chuan kan inbuatsaih nasa a, kan duh zawng te tih nan hun kan hmang thin a, kuminah chuan chutiang rilru ngaihtuahna nei thei loin hripui avangin kan awm mek a ni a. Amaherawh chu he hun hi Lal Isua kan thinlunga lo pian lehna hun atan kan rilru kan ngaihtuahna te buatsaih ila, kan thinlung te a lama kan hawn chuan Lal Isua hi kan zingah a lo piang ngei ang tih kan rilru a awm sela, ama lam hnaih a he Christmas ah hian Lal Isua nen kan hman ngei theih nan member zawng zawng te duhsakna kan hlan a che u, in zavaiin hmang tha u le.